Tin, in tawngtaiin mi vervek te angin in ti tur a ni lo. Miin an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler peng takah te, ding chunga tawngtai an ngaina si thin a. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an hmu zo tawh. Nang erawh chu i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar la, i pa a ruka awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan, i pa a ruka hmu hrintu chuan a rul ang che. Lalbiakna hi kan sawi liam mai thin nge? Tlar tinte hi ngun taka ngaihtuahin Pathian kan biakna a ni tih hre chungin kan sawi thin le. Kan pa van ami. Yes. He, tunge a? Min lo ti buai su, ka tawngtai. Mahse, min ko si a. Ko hlei nem che. Ka tawngtai alawm hei. Min lo ti buai tawh su. Kan pa van ami. Kha, i ti leh tawh. Engmaw? Min ko. Kan pa van ami i tih kha. Hei, ka chhang a che. Enge ni ta a? Ah, I didn't mean anything. Ka tawngtai ringawt alawm. Hei, nitin kan tawngtai ang hian maw a nuam ve mai mai a. E, aw le, sawi zel ta che. I hming za awm rawh se. Lawk, enge i sawi kha a awmzia? Eng chu maw? I hming za awm rawh se i tih kha. Ah, ah, ka hre chuang na. Tawngtaina tel ve a, ka sawi ve ni mai a. A ni enge awmzia? A awmzia chu Pathian chungnung, ropui leh thianghlim ka ni tihna a ni. Ka lo hre reng reng hei ne, lo nih dawn tak chu engpawh ni se kan tawngtai leh phawt. I ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana an ti angin lei min ti rawh se. I thusawi kha i ring tak tak em? Aw, ring ve mai zel hei. A nih, engtin nge i bawh zui? A, han bawh zui vak dan tur pawh ka hre hlei ni. Mahse maw thil tha deuh tur chu leiah hian engkim hi rawn control vek la maw, vanah i control ang khan hei remote control ang deuh khan i rawn control ang a maw, tha dawn lutuk vanram number two hi ni ringawt tiraw? Mahse, i chungah thu ka nei em ni? Aha, ka inkhawm thin alo, hre lo mi. Ka zawhna che min chhang lo. Mi i rel thin te leh i thinchhiat dan em em te hi in enfiah chu a tul deuh lo maw? I pawisa hman dan zawng zawng te kha, chu bakah i lehkhabu chhiar duh zawng te pawh kha. Na, keimah chauh min sawisel bik a, chawlh letin inkhawm thin ho zawng zawng te pawh sawn kan i tluk tlang vek. Enga, ka thu thlen tir tura tawngtai thin i ni lo vem ni? Chutiang tur chuan kan tawngtai sak te atang hian a intan a ngai asin, nangmah atang khan a intan a ngai. Ah, alright, alright. Tihsual te chu ka lo nei ve ni mai a. Mahse maw, ka lo ngaihtuah ngai lo hrim hrim a. Han ngaihtuah chian hian sawi tur ka hre ve nual mai. Kei pawn ka hria. Ka lo ngaihtuah ngai lo alawm. Mahse maw, keimah pawh hian thlak duh chu ka nei ve nual mai. Tana rinawm hi chu ka duh ve thin alawm. A tha alawm, hma kan sawn zel e. Kan bawhzui anga nangmah pawh hlawhtlinna awm thei dawnin ka hria, ka chhuang khawp mai che. Enteh, kan inbiak deuh deuh hi i ti tawp dawn hnai ang, ka tum aiin a rei dawn lutuk hei, ka leng duh nia. Nitin kan ei khawpin chaw min peng che. A nih chuan ei tlem deuh rawh. Enga? Keimah chiah min sawisel leh tawh a kha. Ti hian nitin Kristian nun dan turin ka nung a, Bible te ka chhiar a, ka tawngtai a, ka tlin lohna lai zawng zawng i rawn sawi a, ka tawngtai lai min rawn pawt chat ringawt a, a fair lo ve eeh. Tawngtai hi thil hlauhawm tak mai a nia sin. A danglam phah vek thei asin. Kha kha alawm hrilhfiah che ka tum. Min ko va, ka chhang che a, tawp tur chuan a tlai tawh. Han tawngtai zel teh. A dawt leh tur hi ka ngaithla chak tawh lutuk. Ka hlau. Hlau a? Engmawi hlauh? Min chhan dan tur ka hlau. Han sawi chhin la. Kan chunga thil tihsualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. A nih, engtin nge Malsawmkima hi i tih dawn? I sawi kha ka ring reng a, ka chungah engmah tih that a nei lo. Ka chungchang thu dawt a sawi a, ka pawisa a baral vek a, a hmelchhe ropui si. Engtin awm chuan ka la ti ve dawn alawm. Mahse, i tawngtaina kha engtin nge i tih dawn? A, ka tih te kha chu ka cham liam mai mai a, ka zawm tak tak hleinem. I rilru dik tak tlang taka ka hnena i sawi hi tha ka ti. Mahse, i chhungrila rilru chhiatna kha pai reng an awm ka ring lo. Nuam lo e, ka chunga chet dan kha ka duh bik hleinem, ka la rul let ve dawn alawm, a chak dawn lo lutuk. Nuam i ti chuang miah lo vang. I rilru a nuam lo sawt ang. Phuba lak hi a nuam miah lo asin. I hlim loh zia kha ngaihtuah la. Rit phurh belh i duh em ni? Kei chuan ka la kiang vek thei asin. Thei tak tak a mi? Thei e, ngaidam la tichuan ka ngaidam thei ang che. Huatna leh sualna zawng zawng kha a buaina a ni mai. I buaina a ni tawh dawn hleinem. I pawisa i chan pawh a ngai mai thei. Mahse, rilru hahdamna i neih phah dawn asin. Ah, ka thei lo. Ka ngaidam thei ngang lo. Anih chuan ka ngaidam thei bik lo ang che. Awle, ani chuan eng ang pawn phuba lak duh viau mai ila, nangmah nena in kan inkar hi tha se ka duh zawk bawk si, ka ngaidam e, rilru leh tih tak zetin ka ngaidam e. Kawng dik a hmuh theih nan lo hruai tawng che. A nun hrehawm ve tur zia ka ngaihtuah thin a, nangmah ah kawng a hmuh theih nan lo hruai tawng che. Kha maw? Engtin nge i awm? A nuam khawp mai, dik tak chuan ka thaw huai mai. I tawngtai i la zo lo, sawi zel rawh. Awle. Sual tura thlemna ah min hruai lut suang che, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Awle, ka ti dawn nia. Mahse, thlemna i tawh theihna tur hmun a awm lo la. Enge sawi awmzia? Thlemna i tawh theihna tur hmun angah awm tam lo la, movie leh video ni lo lo te, TV show tha lo te kha en en lo la, inkawm khawmna tha lo ah te tel ve lo la, i thian tha lo te kha thlauh thla la, bumin awm suh. Nuam ti awm tak khan an lang a, i tan chuan chhiatna mai a nia sin. Harsat hun lai chauh a tlan chhuah nan min hmang suh. Enge suih awmzia chutiang ka ti ngai a mi? I hria alawm, i ti ziah reng alawm. I buai a, harsatna i tawk a, tlan chhuah theih lo a i inrin hunah chauh ka lam rawn hawiin ka tanpuina min dil a. Lalpa min pui rawh, min hruai chhuak la chuan ka ti leh tawh lo veng. Ti de de de, khatia i tih lai te kha i hre chhuak uar uar em? Ah, hre ve tho lawm, i ti zahthlak thei lutuk. Tun hma kha chuan dik tak chuan tawngtai te pawh hi tih turah ngaiin ka ti ve mai mai zel a, ka tawngtai zo hi ka beng lehlamah hian a chhuak ve nghal lo mai zel a nia. Mahse, tawngtaina dik tak hi chumi piah lam a ni tih chu ka lo hre ngai lo hrim hrim a, nangmah nena inlaichina thuk zawk a ni tih hi ka lo hre ngai lo a. Hrethiam lo tam tak an awm lai a, i hrethiam chu ka lawm hle mai. Chuan. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i ta ni sia. Amen. Enge min ti lawmin min ti ropui thei i hre duh em? Aw, hre duh e Lalpa. Nangmah zuitu nihna pawimawh zia leh Lalpa a hlut zia hi ka hre tawh sin. Nangmah zuitu tak tak nih hi ka duh asin. Lalpa, ka hmangaih che. Tikhan ka zawhna min chhang chiah e. A ni maw? Aw, min ti lawmtu leh min chawimawitu chu Nangni ang zuituin min hmangaihzia in hriat chian hi alawm, kan inkarah hian a lang theiin ka hria. I sual te a kiang tawh a, kan inbe mumal thei a, kan pahniha kan thil tih dun theih hi sawisen rual a ni lo. Entir Lalpa a nih chuan hetiang hian kan inbe ve leh reng thin thei tawh ang em? Aw, thei e, kan inbe thin dawn nia. Ka van lo em Lalpa? Kan pa van mi hi chu Bible ah chuan ka beram ten ka awn che thin tih kan hmu a. Tawngtaina ngei pawh hi Pathian nena kan inbiakna a ni a, chuvangin ringtute tan chuan a pawimawh em em a ni. Isua ngei pawh kha khawvela awm lai khan tawngtai turin a kal hrang fo va, urhsun takin a tawngtai thin tih kan hmu a ni. Chuvangin keini ringtute chuan pang lova tawngtaiin Pathian duh anga tawngtai zel thei tura amah kan hnaih zel hi kan tih mak mawh a ni. In dil loh avangin in nei lova, in dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo, in nawmsak nan hman in tum si a.